Ole Vinia hian Chawlhhmun Bial Mizoram U.P.C Pastor Quarter kan han fang don ania ti hian amun matan kan han phei tan dona hi akong phei nia hi Chawlhhmun harmon ve an ti thin khania section we me a hian section 3 wom chung omani ti chuan kan lut anga ti hian tlai hi sitting room common room te polom hala ti hian room nom tak mai oma quarter chung hi hian kan hmuang hian tlam hi chauka ania hian kan phe ta hian master bedroom lom ne ta hi pastor te bedroom ania hian bedroom a po hian toilet nom tak mai European type omani ole ti hian kan suk thalenga in noi lampang hi bedroom thawnia lampang hi no pang bedroom ania hian room changin an dai danga ti hian room am diet a nuam view nei Chawlhhmun Bial Mizoram U.P.C Pastor Quarter ni sakum tak hi lori veta kum som chuang lai lori veta sak that te po hi hundon nai te pon langa hengpon ni se ton din mana chuan Chawlhhmun biakin saklai nia biakin sakhi hau tak mema biakin lian tham tak tuna hian sak tamin ro man ania quarter lampang hi lang isa kawak thei si pon lova ton din hun ero chuan nuam thu khat viawa hei quarter chung le noi room le sitting room chauka te zau nom tok lo tham tak chu ani ve to ni ole pathian khong ina zara Chawlhhmun Bial Mizoram U.P.C te po kam lam ai chuan punlam lo pan chau vezela tuna hian Chawlhhmun Bial pastor Reverend H.V. Zamlava mekin ani op noi hian Chawlhhmun Bial te kan thamuanga member te po punlam kan so emek sel nei wala ti zong kha tuna ta na Chawlhhmun Bial Pastor Quarter
kan fan na report chu no le phot te se clear to zong zong te in sa va in mang tra ve ko le